International market thleng phak ina a enkawl. Malsawma photography a tha chu tha ni mai rin tlak tak kan ni mai Malsawma photography. Dam chhung hun tawn ropui inneih ni atan duhthusam a tha lehzual. Wedding professional portrait photographer Malsawma Photography Contact 9862362007. Chibai ule, tunah hian Yamaha showroom bulah ka awm mek a, tun atanga reilo te ah hian prank video pawh ni lo surprise video ka rawn ti chhuak dawn a ni. Enge kan tih chuan tun hnaiah ah GIG a thawk Vanneihsanga Vanneihsanga an ti mai a, a hming chu an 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 loh dan tak pawh ka hre lo a, chi van an ti nge pawh ka hre lo a. Chuan ani hian vanduaina a tawk a, GIG a technician a nia khu lai Eden tharah khan. Tichuan ani hianin a vanduaina tawh dan chu GIG kal tlang hian Timai ang khulai a thawk a nia, loan a la a, bank ah loan a la a, tam tham vak lo a la a an tia an sawi danin chu chuan bike second hand a lei ve a ni. Bike second hand a lei ve a, tichuan a bike second hand lei chu tun hnai mai khan an veng, model veng an tiin ka hria ka chiang chiah lo a, engpawh ni se amah lo thleng sela kan zawt fiah tur a ngai ila kan theih chuan misualin a bula motor kha petrol lak a tum kha a lo ti alh palh a, alh palh han ti a dik ang chu maw. Motor chu a kang chhe ta vek a, a bike chu a kang chhe ve ta vek bawk a ni. Tichuan a bike chu mei vap ang mai kha a ni ta. Tah chuan an hotupa, GIG neitupa Pu John-a, Pu John Lalpeka maw, an hotupa ber khan a khawngaih a. Vawiinah hian midangte pawh, midang tan te pawh kan luang chhuak a, kan staff ten harsatna an tawk a, Kan luang chhuak ve duh a ni, ama tan hian tiin kei hi middle man ah min rawn sawm a, ti mai ang, i ka channel, kan channel kal tlang hian thil pek kan lo hlan dawn a ni. Chu thil pek tur chu Yamaha V4 R15 a thar hlak a lei sak dawn a ni. Pui khawp mai a, a ropui khawp mai a, chu chu engtin nge surprise dan tur hi ka la chiang lo a, engpawh ni sela a chhung kan lut ang a, kan rawn sawi zel ang a, tunah hian Uluk deuhin i lo thlir dawn nia, anmahni hi kan ko mek a, rawn kalpui tur an awm a, an hriat loh dan deuhin thil lo tih ruk kan tum dawn a ni. A hmuhnawm viau ang, i lo thlir dawn nia. Yamaha showroom kan thleng chiah a hei, a kawtah ka awm mek a, tunah khan hei grill inah hian Arsa hem kan ei zo chiah a tui hle mai. Grill in ho thil tui zia chu hmanah kan chhungkua thil min rawn pe tawh a, ar hem tui deuh maw grill tui deuh in ei duh chuan in lo pan ve thin dawn nia. Chuan a chhung kan lut ang a, ah thank you. Khawnge pek tur chu? Kha kha maw? Aw hei hi Vanneihsanga an pek tur chu ni e. GIG a thawk an technician Vanneihsanga van duai vangin a bike a kang ral a. Chuan vawiinah hian GIG neitupa Pu Pekan Pu i hei a fel ka ti hle mai Pu Peka hi. Pu Pekan Vanneihsanga a vanneih tir dawn a ni. A inhmeh hle mai tira. A inhmeh khawp mai hming nen pawh chuan. Vanneihsanga chu vanneih rual Hei hi V4 a nia tiraw? Aw V4 dark light. R15. Aw. Engzat man nge? Hei hi nuai hei tah hian maw nuai hnih sing khat sang hnih za 71 hei on road. E nuai hnih leh tlem. Aw nuai hnih leh tlem. On road price a nih chu. Aw. Ka rawn kal takah chuan RC hi in la kawl em? Tunah hian kan nei hrih lo. Nei hrih lo. Aw, kan A zawh hlui ho hi stock hlui ho kha a rawn thleng leng em? Thleng leh tur chu a mai thei kan chiang lo. Chiang tawh lo. RC news kan zawt nghal lawk a nih chu. Tichuan ngaw rawh, an lo la thleng chuang lo bawk a anmahni kha maw? In in bike te scooter ho vel hi i lo thlir kual lawk teh ang. Hei hi Aerox a nia, tunah exam ang nge? Hei hi smart key kha kan tih kha a ni ta maw? Smart key ho hi tlem tlem in a to khat a, heng ho hi Nuai khat 70 817 on road price a ni chu chu. Nuai hnih leh Nuai nuai khat leh nuai khat leh 70 817. Kan lei lai kha chuanin nuai khat 40 leh tlem a nia to ve to ve hrep tawh aw. Tin chahbi kha rawn hmang ve tawh lo vang khan aw. Aw. Hei hemi te hi. Hei te hi rawn hmang ve tawh a. Aw. Smart key ka tih kha maw? A nih chu. Helai hi Ramhlun North Industry peng bul mai kha a nia. Bike te, scooter te in neih thar dawn chuan lo va pan ve rawh u. Kei pawh heta mi ngei hi R3 ka la a, ka la khalh mek a, a hma pawn R3 tho ka khalh a, heta mi tho hi nia. Yamaha hi a tlo bik em em na chhan chu a tlo a ni. A tlo a ni. Tin, kan siam khan bik bike dang ang lo tak hianin a tlo riau a, chu chu ka duh chhan a nia. Heng ho Petrol te pawh heh lo asin tawh. Petrol te pawh heh lo e. Aw a heh lo lutuk. Bakah e, servicing tha deuh an nei a, sawtah bawngkawnah sawn fel fai takin an kalpui a, servicing va tih ringawt pawh sawn nuam. Tin, helam leh saw lamah coffee free. A va tha ve kha kha. Coffee free free kha pawimawh tlat. Hei hei te hi a zang a maw? A man kei sawmkua pakua chauh a nia. A zan zia chu petrol te heh lo bawk sia. Hei Fascino. Fascino kha nia. Fascino nia hming hi maw? Chuan a manah hianin nuai khat sing khat sanga zakua sawmriat pasarih. Tin leh lawk pakhat leh chiah heng rei kan tih ho ah hian tun offer kan nei tha lutuk. Cheng sang sarih. Hei hi rei chu nia tawh. Aw cheng sang sarih offer kan nei. Sang sarih offer. Ih sang sarih chu tam lutuk. Aw road tax zawng zawng complete vek thei. Aw sang sarih chu kan sawi fiam thu ang deuh. Chhungkua hna thawk hnem lutuk maw vawksa kar tin a hmeh theih rei vak lo chhung. Chuan a ni leh enge dang stock in kawl hi. Ho kha khang ho pawh kha cheng sang sarih offer kan nei chu maw. Discount ho vek kha ni ta. Aw discount vek kha la ni ta. Aerox ah hianin rawng engzah nge in kawl? Aerox ah hian rawng chi khat, chi hnih, chi thum tunah kan kawl. Buk a ngai em? Tunah hianin a dum hi ngai lo. A dum a ngai lo a. Heng ho chu mi buk sa. Vermilion grey chu buk a ngai. Eh buk a thleng har em? Thleng har lo e, moral chu tunlai hi kawng kan din hmun avang hian tlem chuanin ni dangah chuan a thleng har ve deuh hlek. A ni leh FZ ho hi engzah man vel e helai? Hei hi tuna a dum hi FZ tawp ang chi kha a ni ta maw? Hei a tlaw a tlawm ber kan neih chu a ni ta FZ ah hian. Heng ho hi nuai khat sing thum sang hnih zanga 42 on road price zel chu chu. Chuan hei FZX kan ti leh ta bawk a. FZX hi khala nuam a nia, long run a nuam bawk sia maw? A seat te saw saw zawl dah mai a, a dup nuam bawk sia. Khala nuam khawp mai. Helmet nalh deuh deuh a lo intar a, heng ho hi in free em kha? An leh a lei chhuak ho hnenah khan. Hemi tak hi chu kan free lo, hei chu kan zawrh lai nia maw? Zawrh lai. Zawrh chu a free, a free kha dang a awm. A free dang chu in nei tho a. Bike ah hian, bike ah full face a nia, chuan scooter ah hian half face a chhawm, ISI mark chuang thlap. Thil hriat fiah lo a awm thei a, Yamaha nangmahni hnena rawn lei ho hian an chhuahsan hnu hian harsatna an tawk thei a, tah chuan Siam ngaiah khan tun hma chuan inhnuaiah hian in awm tawh, in awm thin ta. Tunah hian khawnge an rawn pan ang tih lai kha an hre duh a. Tunah chuan saw Bawngkawn bazar vengah sawn kan insawn phei tawh a, building nuam deuh mai a awm a. Hei Pu Malsawm pawh hian a hre tawh ang a, ani pawh a lo va kal deuh deuh nual tawh a. Hmun nuam a awm a, tin a va kal apiang tan sawi ang deuh khan coffee pawh a free phawt mai a ni. Coffee free kha a pawimawh lutuk a maw? Bawngkawn bazar vengah a nih chu. No khat mai kha a free lo a, an duh chuan no hnih pawh, no thum. A free vek a ni. Chuan helai hianin hei rider ho hman chi jacket te t-shirt te an nei nghal a. Heng hi chu a man hi engzat Khalai khan a tag awm maw? Aw. Hei hi sangkhat zakawm man a nia. Hei hi Let leh chiah teh. Kha kha sangriat vel bawr in ka hria. Sangriat vel maw? Chuan hei hetiang te hi heng te hi factory racing jacket maw? Bike khalh ho khanin safety tan haro zin kawng velah aiah a tha ngawt ang. Hei an hmun hma hrim hrim hi a fai nuam em em mai a, AC hnuaiah hahdam deuhin lirthei in lei thei dawn a ni. Hei hi ah Vanneih sanga bike tur chu nia hei kan thu chhin vel a a awm zar zar khawp mai e khai chuan tunlaiah hianin hei thalai ho hianin Yamaha hi an khalh nasa khawp mai a R 15 te a bik takin ah Sport lampang atan an hmang nasa a ni. Hei tlan vak vak nan te engine hi tlo em em mai a. Nakinah Vanneihsanga ka ti mai a, a hming pawh ka la hre chiang lo a, a ni a ni tur a ngai ila. Umm. Tah hian amah ka thut chhin tir anga la hre dawn miah lo a, surprise kan tum dawn a ni. Engtin nge ka tih dan tur ka la hre chiah lo. Tunah hian Pu John-a lo thleng tawh a, room-ah a lo biru a, tunah hian kan biru ka biruk tir a. Chuan reiloteah an lo thlen hunah kan ko chhuak anga chahbi a rawn pe dawn a ni helai hmunah hian kan lo kan lo thlir zel dawn nia. Helaiah hianin e Mali tehlawl chu kan vlog lai lai lawk aw lawk ka lo kawm ve lawk che Yamaha Yamaha i hei ka vlog lak lo a ani hi GIG lama an hotu nu nia Pi Mali nula Mali eng lo tih dawn? Um scooty vel hi kan lo en ve lawk dawn chu kan ti. Ani maw tuna enge lo kal? Kan nau pakhat khawnge mawni awm a lo lut em? E helai ah hian. A anih chu. Chuan enge i lak dawn eng scooty nge i lak dawn? Aerox ka en ve pah deuh ang chu ka tia leh thil eng emawni buaipui tur deuh kan nei a maw? Aw anih chu. Chuan GIG a la awm char char. Aw a la awm char char. Anih chu. Heta mi kher nga tinge rawn en a, a tha i ti bik a mi? Yamaha chu a changtlung bawk a, tin servicing a tha maw? Helaia a thawktute Yamaha hrechiang ho ka lo kawm tawh maw? Hei pute te ka lo kawm tawh a. Bawiha Yamaha i khalh ve ngai tawh em? Ka nei char char. Ka nei char char a. Lawk aw ka lo kawm ve lawk chu aw rei lo te aw. Lo huphurh lo la. Aw. Ani hi Vaneisanga ania tiraw? Aw. Si a min ti. Si an ti che maw? Aw. Tichuan lawk aw he lam zawng hian ti teh ang. A thim riau mai. Helai hian helai mi lo laksak lawk mai la helai tang hian kan kawn ve reng reng teh ang Mali lo kalpui tihna a mi eng nge tih dawn Aerox en a tum a Aerox en a tum a i rawn kalpui a aw a nih tak chu chuan aw hei mi hrang hrang ka kawm chho ang a chuan umm Eng bike nge khalh thin? R15 V3. R15 V3. I la tlan em? I la khalh thei em tunah? Aw khalh thei e. Khalh thei maw? Aw. Umm. Tunah eng bike nge kawl? V3 chu ka la kawl. Umm. A tha em? Tha e. Aw petrol a seh a heh lo bawk a maw? Aw. A chak pangai bawk a. Khawi vengah nge in awm? Model vengah. Model venga ni leh tun hnaia bike kang kha tu tu bike nge? Chu keimah chu. Ehe a ni maw? Engtin nge awm chuan a kan chuan? A chhe vek a. A chhe vek a. Siam theih tawh lo. A siam theih tawh lo a. Mara aw a bengchheng deuh hlek a mi lo khar sak leh dawn em? Aw aw. Tuna news vela an rawn tih lan zauh zauh, Zaliana pawh khan a rawn ti chhuakin ka hria, tiraw? A ni tiraw? Zalian news ah pawh khan a rawn chhuakin ka hria. Nga tinge a kanna chhan? Ka bike a mi petrol kha ru kan tum a maw? E motor atangin lak chhuan tum zawk a maw ka ti a. A ka bike kha ru kan tum a chuan lighter velin an en na lamah an ti kang a ni kan ring. Aw. Chu chu i bike chu a kang chhe ta vek a. Aw. I neihna a rei tawh em? Kum nga vel chun tawh. Kum nga vel. Hetiang hetiang chi hi mi tiang model chi hi mi. Aw tiang chi mahse hei chu V4 a ni maw hemi lo chi. V4 ita chu V3 e ka rawh ka kawm ka kawm chak lo law ka rawh helai hian ka ka lo risk ve pawp min lo hrethiam la han kar teh lawk. Chuan R15 thatna min hrilh teh le. R15 i fakna. Petrol a heh lo a. Petrol a heh lo a. A chak ve pangai emaw. A chak ve pangai a. A ni leh i ta chhia chu engtin nge tih dawn? I siam tir dawn nge siam tlak awm tawh lo? Siam tlak awm tawh lo. Khaia a nih chu a. A ni leh lei leh te i tum ang em? A inkhawl leh phawt a ngai ang mahse. Inkhawl leh phawt a ngai ang a. A va zia lo ve aw. Chuan a rawp tawp tihna ni maw in dah tawp. Aw. A titu hi la man chhuak lo nge? Man tawh e. Man tawh maw? Anmahni kha police an inpe maw? E a nih tak chu. Tichuan helai atangin kan ka advertisement siamah hi min tel sak lo lo mai erawh chu a nei chiang a nei chiang tawh leh harsatna tawk a nia. Chuvangin ih vawiinah hian helai atang hi min lo laksak lah. Umm umm. Mali! Ahh i hmanhmawh em? Ahh hmanhmawh lo e. Hmanhmawh lo maw? Ka lo kawm lawk aw rei lo te. Chuan petrol a heh lo a, a tlan chak bawk i ti em? Aw, chak. A nih chu. Tiang ho hi a tha ve ang em? Tha e, a inang deuh. Chuan hemi hi hemi a heh lo zawk ang petrol chu. Khawngaih awh zawk nei dawn ta ni la. V4 a V4 hi chu a tha a a class a sang zawk a. A class a sang zawk. I awm zawk tihna a ni maw? V3 kha chu a pian vel ah khan nalh ka ti zawk. Aw. Hei pui mawi tiraw? Mawi chu mawi khawp mai hei pui. A colour hi duh zawng a ni em tiang hi? Aw. Hemi leh silver ho khan a dum hi nali tia. Aw. Magic kan sawng aw. Magic ka thiam asin i kang daih thei mai thei ni chungah hian. Chahbi tel lo chuan nung thei si lo tiraw. Lawk rei lo te hei a ti hmuhnawm tur lo lo in kan ti teh ang a chhan chu min lo pui a ni mai advertisement kan siam lai ah hi. Chuan si a hi a mai mitchhing vang vang anga kei hi ka lo bo daih dawn a ni. Aw. Le, mai mitchhing vang vang a ti tha ve duh lutuk. Aw le, aw. Eng pawh ni se, vawiinah hian helai hmun ka lo awm chhan hi hre duh em? Hre duh maw? Hei helai vel hi ka vlog pah maw? Chuan ka awm chhan bulpui bera chu umm hei tlang takin ka sawi anga he bike hi tian han vuan lawk teh tian han kuah lawk teh aw tihian aw han chhing vang vang teh le aw meng rawh le aw hei hi i bike tur a ni tak tak i bike tur i lawm em lawm Lawm tak tak em? Ka lawmpui hle mai hei vawiinah hian hei he bike hi lo kal khawm rawh le lo kal khawm rawh le umm lo kal khawm rawh le aw umm a hming ang ngeiin Vanneihsanga Pathianin a hmangaih a hmangaih hle a bike awh deuh mai kan chuan chir tir chin a a la hre miah lo a. Tunah hian hei hi tu emaw in a present dawn a ni. Cheng khat mah a cheng dawn lo he bike ah hian. Tichuan he ka bulah lo hnuai ve u lo nuam lo bik mah kemah chu ka tawng zuah zuah bik an nuam lo. Aw tete nang pawh lo kal vek lo. Hei hi a bike a kang ral a Pathianin a aia tha zawk bike Mite kal tlangin a rawn pe a ni. Ka lawmpui hle mai, kan chibai tha hial teh ang. I lung a chhia mi? I lung a chhia maw? Chuan khawngaihin a petu bera kha sawtah chuan room ah A biru a lo ko chhuak ro le, chahbi kha lo pe rawh se le. Ui chahbi ka hawng e. Ai chahbi a hei lo kha. Sang sang in khaw sang sang. A lawm a lawm ta lo. Muan sang in a kawl muan sang in chahbi kawl. E khai a mitui tlakna tham a ni. Harsatna tawk a, vanduaina tawk a. Mahse Ka sawi tawh ang khan hei hi Pathianin a mi mite kal tlangin a mite kal tlangin ti mai ang duhsaktu a pe hi ka lawmpui hle mai. Amah pawh hi a lawmin ka ring a. Aw lo thleng ta! Aw! Eee! Ka van lawmpui em? An sarin vawiinah hian bike thar a present a ni. A va han lawmawm em. Chuan ngawr aw, ani hi chu a lung a chhia a, kawm hleih thei a ni dawn lo tlat. Sir Peka hi Sir John-a pawh tih theih a, kan kawm lawk teh ang. Engvanga hetiang rilru rawn pu nge a nih tih te hun dangah pawh luang chhuak fo a, vawiinah hei kan channel kal tlanga hetiang thil ropui tak a tih hi kei pawh ka lo hlimpui veng veng mai a ni, ka lawm hle mai. Vanneihsanga lawm tluk zet hian ka lo lawm ve tih tih lah a su a lawm lo e, i duh duh sawi rawh le. Nia hei Pathian zarah kum 70 zet chu ka lo sumdawng ve tawh a, khua leh tui tha nih te pawh kan duh a, organisation tha tak chen fak awm tak nih te pawh kha kan dream a ni thin a, Pathianin rem min ruat sak a, kawng engkimin min kai hruai a, hei tam takin in hriang a, Zoram pum ang te pawh a. Chhiat tawh te, mi chhiat tawh thang thangah te pawh kan luang chhuak fo thin a. Hei Sivanan harsatna a lo tawk tih ka hriat khan ka rilru ah a lian khawp mai a. Kan chhungkua, kan staff te angah harsatna tawk an lo awm a, a bike kha meivapa chang tak tak a ni. Hei kan ka hriat sual loh chuan loan te a lo la a, khatiang te a ni a, khalai karah Kan nau, kan chhungkua mi ngeiin khatiang a chhiat a lo tawh takah chuan midang pawh kan tanpui fo thin alawm tiin rilruah kan management te, kan manager zawng zawng te pawh kan rawn a, i surprise te ngu kan ti a, nimin tlai khan kan han committee a, bike pek a kha a lang a, hei vawinia Pathian zar leh inzarin hlawhtling takin program kan hmang thei niin ka hria, ka lawm khawp mai. Sivana pawhin hei hi tangkai takin a hman ka ring a, kan organisation tan pawh a tha leh zung leh thiamna te pawh nasa zual zawk a, a hman theih ngei ka beisei a ni. Ka lawm e. Amah hi in technician a ni tawh? Aw, kan technician. Aw, kum engzat nge a thawh tawh? Ka lo hre lo nge ni chu. Kum thum. Kum thum a thawk tawh a nih chu. Umm, e khai, vawiinah hianin ka lo zawt tawh a, a bike duh rawng chiah kha a lo ni bawk a, hei a duh rawng chiah. Nia ka hriat sual loh chuan Sivana hianin hei loan te la a, bike kha awt ngawt ngawih a hetiang bike a hi second hand a lo lei a tunah chuan hei a van duaina zarin Pathianin van neihna a pe niin ka hria tunah chuan a bike awh ngawih ngawih kha a thar hlak a nei ta a ni. E khai a lawmawm mahse rilru ti lai deuh hlek tawh ang a chhan chu a lawmawm rual rualin. Hei Pu John-a hi vawiinah kan inhmu hlawl a, a hmel a lo ti danglam a, han en vang vang ula in hre lo mai thei a. Malsawma photography rawn ang chhoh hi tum deuh nge mawni, khabe hmul leh hmui hmul a rawn zuah chho ve a, sam hi engtik vel ang ei zuah chho ve. Ai, a kawlh hi mawi ka ti a, lu chu a kawlh zawk che, a pawi lo ang em aw te ka ti zawk. E khai, a lawmawm hle mai, chahbi kha han pe se la chuanin a la tawh tawh a, han ti nung chhin teh se. Tikhan ka kal thei ang. Aw kal rawh kal rawh ani chu. He thai. Ka lawmpui hle mai ngei pawn ama rilru tur ang ka dawn khan a nuam dawn lutuk lehlamah chuan i a inthlahrung viau mai thei a mahse Pathian hnathawh a ni tih kha a lang chiang a. I lungawi tawh a, a lawmawm e. Tihian video han chhunzawm leh vak ngaihna kan hre tawh lo a, helai hian kal phei lawk ila hei thla te an lakpui dawn a, umm aw hei thla an lakpui dawn e, lo en lawk ang. Hetianga mi surprise duh in neih chuanin kan channel kha hlang hian kan tihpui thei zel a ni. A tha em mai. Surprise nei tur kha chuanin min lo ko zel dawn nia. E khai, a inhmeh dawn ropui a bike mawi ropui leh nghal a. Nui ve sawk ila. A, khi deuh suk. Mawi e mawi e. Nice, nice, nice. Nice. Kan thil tih hi nimin khanin Malinen hi kan ruahman lawk tawh a. A khai. Mahse film star nih deuh chu ngai ni rawh a har ve thin e. A. Ka rawn lut a light lo a pu tih a hriat ka hlau bawk si. Aw a hriat kha hlauhawm lutuk a. Dawt ka rawn hrilh chho char char a i insurance nei lo mahla engtin maw tih dan te pawh an hre mahna kan zawt tel dawn nia chutiang te chu ka tia. Aw a hlawhtling e. Aw e ni tawh a dawt tha chi ti mai ang. Aw dawt tha chi ti tawh. Aw. Hei ka awt ve a. Ma i awt ve mahse vawiin chu in lei dawn lo tiraw? Aw lei dawn lo. Nizanah pawh kan pu hian i lo hal tir ve ringawt ange min tia maw? Aw aw aw. Aw le hei Sia hianin lawm thusawi ve duh a, chu chu rei lo te i lo thlir ho leh lawk ang. Hmasain Pathian chungah lawmthu kan sawi a, chung sah sahzawna leh manager te min duhsak a, khawngaihna zarah Ka neih phak loh tur ka nei dawn nia a lawmawm khawp mai ka beisei lo hrim hrim. A sawi thui thei lo, a hnuk a ulh tlat. He video hi kan ti tawm dawn anga, vawiinah kan channel hetiang tih nana Pu John-a ten min rawn hmansak duh pawh hi ka lawm em em a, an sumdawnna ah te, midang tana malsawmna an lo nih tawhna ah te Pathianin mal a sawm zel ang tih kan ring a. Tin, anmahni hi GIG an nia, Nexa te pawh an enkawl vek a, motor lam ngaihven leh a lei lei tur kha chuanin in lo pan chur chur zel dawn nia, e hei a lawmawm e. Chibai ang.